voina chuan the way short movie kanen chun som lenga episode ma sa khan puithiam ron le thule I huwa na taka in liam thu kan thlir ho towa I huwa cho lo na hleya chet po lo che tha thei lo in zewi chun a lo en kola adam that le theinan sakhring ni lo ei tur pa ngai pe ka tumani ma se puithiam khan dam doi chi khat ron bar thutin amuthil theina na puma nek zuya I huwa chu ni kho khelo in om le ma se adam lefa theinan muthila ma moni athil ti chu zewi chun makati hleya ma se puithiam chuan I huwa chu dark soul ani awangin arin ngam tak tak theinan chuan hun ala du thu a soi ani ma se zewi chuan anun na chan hima wang khan I huwa chu ring hle thung ani chuti lai chuan lungsipai te kha ron kala puithiam chu bia ka duna rei to hle ni puithiam chu na lo kir le huna mitea chan le tir le tur thu lo in tiama ma se puithiam chuan khang hun lai khan thila khre sul thu sein tuna ta na be sei turam chun chu alung taksa chu ti kea thi nu khovela nun nuam ta ka nei be sei chawani thu soi ni chu thu chuan lungsipai te chu ti lungai hleya be dong takena kalta ni zewi po chu na lo khongai hleya puithiam chuan chu lungsipai te po chu budong asul na tur tu ani thu soya devil spet chu an kal masak na nen khan ainan to lo thu sein dark aura chu chak to hleya achan chu holy fire an la ka wang khan in leyang chuan buk tok to lo ani zewin chu thua khret chuan an misana chuan an hlotlin ngai tur thu soin ring takina awa a au chuan a ozu chu ti harin alo ning hle bailanga khan thinga fom na mountain demon ho alo be meka ma se ain sual chuan ama dark solom chu aron chak thar le zel hian a hriani bailanga chuan a theito pa control tumin a dragon power zok chu ti chuatuma vanei thlang takin sawa dragon power chu mang theya mountain demon te chu olsam takina halum theita ni mountain demon te po chuan an hlawa tun tuma chuan a wolf power le dragon power chu mang thei ve ve ya a power thunun the wang chuan a lom hle ma se wolf tharau le dragon tharau chuan in beya bailanga chuan hloting taka in som tir thein ama po chu hlim hlea tuna chuan ma zong aya chakina in hriani ma se thing tu tur from khom chu alowal ti kha chuaka man mo takina thel ngal bok chuti lai chuna pia dewa tang baje khana thom chu lo ngai tharenga ma se ka son le ta ni vana dark soul ta chu ron lang le in jailor le dark emperor khan lo in humeka dark emperor chuan holy fire zukla turin miatir mek thua soya chu thu chuan jailor po chu ti lom hleya sutra chuan nei thei chuan tuman dark soul ta chu anti boi ngam to don lo ani dark soul ta na thok mi pani hi ron langin puithiam te omna chu an ron pan meka uchinga chuan dark soul a hnai ti chu lo khe thein an lo ring hal pok dark soul pa chuan dark soul heavenly pa lei satanga ron kalan ni thua soya in mer khe tirin mansing ani thua soibok eng pathian te hun chu atop to thu sein thim pathian te nan thlang vek to thua soya awo zu chuan ana to nirin thu lo soi ve bok mansing chuan a local chan chu holy fire la le turin ani thua soya puithiam le nau te chu loman thata kan pek tur thua soibok ma se zewi chuan eng po thleng se an bulakal chu adu lo thua lo soya dark soul pa chuan puithiam chu thlem zela ma se puithiam chuan zewi chu pek mai mai tum lo hle zewi chu lo tol hnung tura khilin mai tum jok chuan a ron be zui ngala puithiam chuan a ron be dana tangin chupa chu khre to na nei tlatina in hriani an master kan hung tol zo ka tang ti khret chuan uchinga chuan a ron be ve ngala ma se be na chuan tan ma lo ngai loin uchinga po chuan makati hle ni
Uchinga chuan tornado technique manga bei le in amida chuan a sat fu thei khrama anua mai tuam chuan zewi amna lam chu vapana ma se Uchinga chuan anung lama tanga va bei le in a thia chuaka mai tuam pa po chuan aning to hle ni Uchinga chu tha lo lo tum ta zoka puithiam po chuan Uchinga chu ran pui ve in an bei dun ta ni masen lan he thei chuang lowa mansing chuan a thian pa hne na chuan infiam kwal to lo turin a ron khila qualifier chu valavat turin a khilani mai tum pa in zewi vamana tum lai chuan bailanga khana ron bei ve le ya a uzu chuan thu chunga lo wenin bailanga chu alo aw phur ve bok bailanga chuan a chet ran zok na chu mang tangka in na takina nek theya awana mu chuan a lo hlim hle ni mase mai tum pa chuan nga tan fakalo ngai lo bailanga chuan na taka nekin mungchang na vapan hnai le ya ani na diktak chu khilin jingang member zingami bailanga sutralak saktuma local to kha ni ya episode tirlamba bailanga dragon mail manga be kha lo ni chu thu pui thiam ina khret chuan makalo ti ve hle ya bailanga chu be chun zom ngal bok bailanga chuan khatianga kan tira wang khan ngai damadila midang nan lo mu chuan makan lo ti hle ya bailanga chu a to mon lo ti ani master dark soul pa chuan apubala khun tur chu re tak chunga nga thu soin ava be phei le ya dark soul po ara wangin ama an bei lai ai khana lo chak fe to zokani chuti lai chuan mansinga zok chuan spell chama lo tum meka puithiam ina mu chuan alo hlau thong hle spirit summon technique mangin school nai tam taka ko chuaka puithiam le thian ta chuan bei zui ngal bok Uchinga chuan chung sipai te chu sipai na ran tharau ni loin ral do thiam takan ni ti kha theya chu mai ba ka chung sipai te chuan thi thei lowa andam thale zelani awa po chuan kut pakhat chau nei ma se a thei to pin zewi chu lo veng ve ya i hu po chuan in beina tel ve chu chak hle ya ma se hliamanat ema wang chuan a che ve thei lo ani zewi chuan va beng da in thotum lo turin avatia ma se voi le khata school night pakhat hian a ron bei thuta ma se puithiam khana ron veng le man khram ani mansinga chuan school nai ta ko chu bel zela puithiam po chuan sat fu theya ma se an chem chu lo man sak lein an hne theinan chuan spellcast tu ber chu an va tha ngai ti kha thiam ta ni bailanga te po chu an lo line be na sa hleya dark soul pa chu chak deuh zo ka ni bailanga po chu in sum thei to big loin a dragon po mang chuan ava be phei ve a
hun kal to lo lang le in jingang member pa chu in ka nga wang khan alo hliam na hle a thi bak ma bak nei to lo in chet po cha thei lo ani a thin lung chu huan nei na khata Jailord Khan chu hun chu ram changa lo la in Dark Sultana thok tur na soma ti chuna na te chu damba ka ama la nei ngai mi lo por chak ta ka nei pha akana wanga thi tre pania wangin tuna chuan mei alina tina thei to lo ani bailanga chu a soi sak chun som le a tha tum lai chuan tuai mo hian an ron dang thuta chupa chu ba je khalo ni in alo kir le to ni ba je chona be zui ve nga la bidang hoin ba chian lo mu chuan alo le le chuan lom hle ni ma se ba je chu zak hle a a thian te phat sana wang khan a master chom hu khe hle ni pui thiam po chuan school nai chu lo be pa se la ba je chuan lo le le po ni se an sin konga chuan a chui the nge ma chian to lo thu a soya a chan chu thilati sula wangin a mi chu lo thui phui veka kho ek mu thei to lo in chu thu chuan bidang ho po chu thong hle pui thiam chu in be ala buai wangin ba je chu thilom dan ala zot fia thei lo wa Dark Soul pa chuan ba che chu atong hnem mama thua ron soya ba che po chuan a thi tak tak ma nge in a thil ti sual siam thatnan a thei top chua be atumani ma se ba che chu na takin lo hnek le ta ui thiam le u jinga po chuan lo la buai hle a ui thiam chuan spell mang tupa ber chu va beidana ngai tua chutianga spell mang thin tu te chu mun le muna in beya engwakan ni lo te hriat to wang ani bailang ale awo te po chuan zewi chu an thei to pin an lo la veng ve a ba che po chu ron tho chuak le in ol sam taka lo tho le thei chu Dark Soul pa po chuan makati hle a ba che chuan an che ve la natural energy chu la khom halin tlom mai me tum lo ani bidang ho chuan makan lo ti hle a chan chu ni danga lak a in tun tuma chuan ala hnem hle ni ba chia chu apian ronin thak le vekin a chak to hle a Dark Soul pa chu va be le ta ni ba chian khuwa mu lo tia khret chuan a be pui pa chuan man tang kai atuma ma se ba chia chuan a beng thatak mangin ol sam takin a lo dang the ani i ho po chuan ba che chakna mu chuan makalo ti ve hle a belanga po chu zewi pan hnai tum school night te bein a lo la buai hle man siga chuan a thian pa chu a chak lo zo ka tang ti khret chuan zewi chuan man vata ngai ti khria a school night te chu a ma ai na ti chak le zulani bailanga chuan a practice na wang khan a ma zong ai a chak toina in khria
school night in an hual lai chuan puithiam khan aron puya bailang hne na chuan spell mang tupa man singa va be tum thu sein zewi chilo veng turina hilani puithiam le u jinga chuan chaktaka malam panin man singa chuwa ben tuma bailang apo chuan zewi chilo veng ve bok u jinga chuan a vut powa ra manga daksol pa ina mu that theilo lai chuan puithiam chuan va be tumani ma se be sei lo tak mai in a hnung lama school night lo om te chuan puithiam chu thalin an lo ka pa an thil mu chuan midang po chu thong hle ni bajia chuan a be pa chu hne van fata tuma ma se daksol pa chuan bajia che dan chu lo kha thiam to in a be na chu osam takina lo buma bajia chu a soi salet vele ani bailang apo chu school night khan an thatrep towa mase thalan ka kha puithiam lem u jinga siam choble ka lo ni ya man singa chuan makati in puithiam dik tak chu a hnung lama lo om dai to ni man singa na mu chuan man mo takin invent na spell khe satum le ya mase puithiam chuan na takina hnek ngal so sota a school night te po chu bozuin bailang apo chu himman khama zewile awa po chu an lo lom hle ni bajia chuan hnek tam tak dong to ma se big demon te vun chu a chae ma wangin nan khmai mai theilowa daksol pa chu soi salet vele in ato pa chuan hne tu zo kan ni ta thawani an pani chuan an hliam an toy ma wangin be chun zom thei an ni to lowa an chak lo chu an oi thei lo ani puithiam le nau te chu local khomin puithiam chuan voi khatma ti buai ron tum to lo turina khila ma se voi le khata an chunglama chuan thliver mak tak hian ron chuk thuta mel ma chak tak lo kal le don ti chuan lo kha thei ani thithore nu chuan mi pakhat hi lo om rang towa chupa chu dark soul ta na thok south heaven le king ni thin kha lo ni ya episode 21 chu top ta ni